broiler ar le layer vul tu ta na sia tu poi mo de mai chu a cho hi da chu tu ni lawa zinga an ai khop an por khop om vel pe ka chuna hian tlem te mihring ina thingpui kan in anga chhun vela thingpui le chang kan ai anga tlem te hi pek tur ni tin ta ya ti kan pek le tur ni zinga por de pek tur ni ya chuna chuna ming le ka pek tur ni ta ya chu tiang ani lo chuan hemi sum do na ata na ti thin tan phei chuan hlok lo ni chu a cho hi engtik lai pon a bom a hian om reng tur ani lawa chan chu jing kara por khop kan penga chuna tlem te kan penga tlaya por khop kan pelenga tam deuh kan pe ka kan da kha reng hian a cho he katin ar hian an than pha chung lawan ek a te hian akal rala chuan ek tam lu tuk hi ar hian an tur pha le thina chu tiang vel chu nia ar vul tan chuan sum do na tur tan chuan hi a cho pek dan he pek thiam anga ya tam lu tuk a pek hi a thalo ani an than pha na po ani lo ti hi kan hria ta na thale mai ar lo vul to te le vul tum te tan an than hi a thu chuang reng reng lo pa ngai dewa pek hian chu ka experience atanga karon so yani ta ar cho hi kan he lu tuka chan chu engtik lai pon cho hian kan da reng zela boma hian kan da khat reng zela chu an ai renga ma se an than pha em chong lo amar chowa kan poisa kan seng nem lu tuka ma se ka tiang tur khan ni lo ni tam tak to ni lo se to nga la se lo tam tak kan om arin oma chawang chon a cho hi pek dan ni thiam ngai a cha zuar tu tam tak hi chuan en kol dan vel te abu te nei chen chu dil thin tai la sum do na ta na ti du phei ti du tan phei chuan a boi thlak ve do ni a hlok lo a cho pek dan thiam lo chuan mo so yang khan ma ni ei tur ma ni chung ko ei tur tan ani chuan du chuan cho kha pek treu thei thawa maro chu sum do na tur ta na ti kan lo om chuan a cho hi pek over lo tur ani tok te pek dan tok te om ta kan so yang khan zinga tlaya ti khan tok mai pek tam lu tu khen an ei engtik lai pon an ei reng thina tiang ara hui chuan ma se ka kan than pha chung lo an eka te kal le thina ya eng lo hi a bom hi an om na hi fai deuh ti tur nia mi an ek tiang vel hian an than te ti thu thina siam ve du tan chuan tuna kan muang khian bur mang khian a cho pek na te a tui pek na te siam thei ni a sum safe na tha em a dora a cho pek na te a tui pek na te le ngai lo hian tuna kan muang hian bur mang hian a du tan chuan a siam ve thei ni thil har sa ni lawa sum safe na hina tha em ani a se lo te kan om takin ar vul ve du te tan ar vul tum te tan le a vul mek ten la se lo te kan lo om pat tak lawin tangkai pha nai lo mang takin kan han ron tar lan ve zuai ni he